Thlirtu leh ngaithlatute inzavain chibai kan buk leh vek cheu ni. Vawiin hi March ni 18 kum 2026 nilai ni a ni a. Khawngaih takin video hi theihnghilh lovin like leh hype tih kha min lo hmehsak hram hram turin kan sawm cheu ni. Hype tih hi a lo sen a nih chuanin enge hype tih kha inhmet zing deuh hlek tawh tihna a ni a, kha kha chu kan lo hrethiam hram hram dawn nia. Awle tun tum kan video ah chuan hei tun hnai te maiah hianin social media platform hrang hrangah te mi pahnih ina mi pakhat an tihbuai chungchang leh kut an inthlak chungchang a lar khawp mai a, hmeichhe hmuh lai leh nghalin tiang hian tharum thawhna an thleng a ni a, tam zawk chuan kan lo hmuh leh kan hriat tawh kan ring ve ngawt a ni. Engpawh ni sela a tlangpui han sawi deuh zawr zawr ta ila, hei Pathiani zan March ni 16 kum 2026, Pathiani zan dar hnih leh a chanve vel bawra thil thleng niin a lang a ni. Hmeichhia leh mipa te hi in pakhat bulah hian an lo ding a, tichuanin mi pahnih an rawn chhuk thla a, anni hian pawisawi hlei lo hi an zuk cho an tibuai niin a lang a, hetah hian awh hlum a tum thu te pawh pakhat zawk hian a rawn sawi chhuak hial mai a ni a. Hetah hian eng nge hetiang taka an rawn lungawi loh an thinur chhan tih lam hi chu record ah hian chiang takin hmuh theih a ni lem loh a ni. Tichuan tharum thawhna hi a chhuak zui ta a ni a, he tlangval hi a lo duai duh bik hauh lo mai a, inpawi engmah ka sawi hleinem an tia amaherawh chu khatiang an cho zui tak tlat avang khan theihtawp chhuain an bei let ve ta a ni a, a video hi a ropui ang reng khawp mai. Kan thlir ang a, amaherawh chu tharum thawh kut inthlak lai tak erawh hi chu YouTube lam hian tihlan an tih tihlan hi rem an tih loh vangin kan han sensor leh dawn a ni a, a pawimawh zual erawh a lang tur a ngai ta ila tha awm e, thlir phawt teh ang. Awle, he video hi ka thianpa youtube channel pakhat atanga ka hmu a ni a, private in ka va deal ve a, min lo pe ve teh tawi te han sawi ve mai mai te kha chak e ka ti a, a nen phal takin min lo pe a, ka lawm em em a ni tih kan sawi hmasa lawk a ni. Awle kha kan hmuh tak ang khan nula leh tlangval te kha tiang khanin in pakhat hmaah tiang khan khawr deuh hlan mai khan an awm a ni a, ruah a sur niin a lang a, hei cctv record atang hian an roll hi a chiang lo khawp mai a. Eng ang takin nge an inchhan vel tih pawh hi a chiang hlei thei lova, tah hianin ruah far ri ni awm tak thawm te hianin an tawng te pawhin nasa takin ngaihthlak a ti hrehawm a, an thusawi hi hriat chian a harsa khawp mai. Amaherawh chu anni hmeichhia leh mipa te hetia lo ding lai hi chhak lam atanga rawn chhuk mi pahnih te hian cho takin rawn tihbuai an tum niin a lang tlat mai a, hetah hianin Mipa, heti lai hmeichhia lo awmpuitu hi a zawl dawh ang reng hle mai tih te chu ka rilru a awm ve deuh hlek a ni. Tah hian mipa pahnih te hian engtiangin nge an zuk tih kha a chiang takin a hriat theih lem lo va, pakhat zawk hian engtin mawi tih an ti a, tah chuan engtin emaw inchhana chu awm leh ngei niin a lang a, hetain rawl vin deuh takin engtin mawi tih an ti leh deuh sak a ni a, tichuanin an han inpan deuh ta uai uai kha a ni a, hmeichhia hi lo ṭehin ka rawh ka lang an ti a, tah chuanin mipa. Pakhat hianin glove sen bun te hianin engtin mah ka tih loh che kha an ti a, amaherawh chu hemi a cho tute lam hian an cho ngang nge ni, an phur ngang tawh zawk tih pawh hriat ni hek suh le ti hianin kawr var ha zawk hian an pan leh hram kha a nia, hetah hi chuanin a lo dawh duh bik ta lo va ni, tah chuan a lo hnek bur mai a, tichuan a tlu hi an chhui leh dawp mai a, a thianpa pakhat hian va thel a tum nge ka hre chiang chiah lo a hriat hleithei lo va. Amaherawh chu a in kut hi inthlak tui ve deuh hlek tawh nge ni? Tah hian lo indang buai duh tawh lovin an hlawm leh nawk mai a ni a, la duh em? An ti zui a ni a, a tha ang reng hle mai kan ti a, kan sawi chu tharum thawhna kha a tha ka tihna lampang erawh chu a ni hauh lo va ni. A thu hrimin heng mi pahnih te hian eng nge hetiang tak maia nula leh hmei mipa nula leh tlangval te. Khatia lo ding te kha an huat em em, a hmain intihbuaina inchona an nei tawh nge tih lam kha chu keinin kan hre lo. Cctv footage hi kan hmuh theih chu a ni mai a. Engpawh ni sela, nia tun tumah hian an sawi kan duh chu video footage atang hi chuanin hei mi pahnih te hian thiam awm a, an dem awm hle maiin kan hria a. Nula leh tlangval te pawi sawi hlei lo hi tiang hian zuk tibuaiin an cho ringawt niin a lang a. Hetah hian ka awk hlum dawn che te kha an ti zui vel a ni a, a tawngkam kha mawi loin a bawlhhlawh hle mai leh nghal a, thisen chhuah chak a tui hal tawngkam te pawh kha a ang viau mai chu kan ti a ni. Amaherawh chu thenkhat chuanin zurui leh addict ang te khan an sawi thla ngawt pek a, YouTube thenkhatah ka thianpa ni lem lovah hian heng te erawh chu rinthu lutuk han belhchhah chiam chiam erawh hi chu a fuh berin kan hre lo a ni. He cctv ina a lo cover fuh ka thlir vang vang hian heng mi pahnih mi zuk tibuai ringawt mai tute hi an thlir ve ngei awm si a, nula hmuh laiin khatiang khanin ah intipa takin mipa khan zuk chauh a, kut thlak tum leh tin rehlum tum ni awm tak te khanin an han che vel a ni a, amaherawh chu tiang khanin kut tum an han Dawnga an han thal tap mai kha a ni a, an thlir ang an zak ve ram ramin kan ring a, chu mai piah lamah chuan social media platform hrang hrangah te an hmelah chu lang chiang nasa mai si a, an zak hle te pawn kan ring ve a ni. Engpawh ni sela ni e ka sawi tak angin eng en thu leh hla a tirah hian eng en thu leh hla kan hre hauh lova, Hetia cctv a a lan hma emaw a hma deuh hlekah te pawh a ni ang. Kawng lakah engtin emaw thu leh hla in bah buai nan lo nei tawh nge tih lam kha kan hriat loh vangin heti lai chu han chai zui nek ta lo mai la a tha in kan ring a ni. Engpawh ni rawh se ni e hei tunlai chu sawi te pawh kan sawi zing a, sawi zin luat te pawh hi awm thei lo te pawh a ni hial awm e. A bik takin kan Aizawl khawpui hi zan rei lampang a bikin Darkua pelh lam Darsawm tih chho pheiah ah hi chuanin ah ral tit awm riau hian hriatna ka nei ve thin a, hetiang hian Aizawl ah hian keipawh tum khat chu hetianga kawng ka kal ah hian rawl thar rual sawm dawn lai mai te hianin tiang hianin pawr deuh tak hian an tawng that that a ka bul hnai te te an rawn kal a, pakhat hian kawr hian na zet maiin min vaw ringawt mai a mahni chauh te kha ka ni bawk si a. A mimal tak khan an cho viau mai la, han ti let ve ngawt ila thihna kha hnai em em thei tih kha ka hriat avangin rilru na tak chung khanin kan in sum deuh tang tang a ni. Chutiang chu a ni a, a zia lo thin a, tharum thawhna hi a hnai em em mai thin a, a huho a tharum thawhna a lo thlen phei chuan nunna hial mai hi derthawh ngawmah a awm thin in ka hria, hei fimkhur a ngai em em mai ni. Tin, a hmain han sawi ve khang lang i la rawl thar rual sawm vel bawr hian kan thian dun hi Kan leng hi min lo hual ringawt mai bawk a, engin pawi ka sawi kan ti a, kan pawi engmah in sawi lo an ti a, tichuanin hek an pawi engmah sawi si lo kha a nih min ngaidam lo kan ti ringawt pek a, nichuan ngaihdamna tur cheu kan nei hleinem an ti a, tah khan min khawih rawn ta thut mai a ni, an pawi sawi pakhat mah kan nei lova ngaihdam dilna tur lah a awm hek lo tih kha an ni pawn an hre tho a ni. Amaherawh chu an tha kha za lak loh a, an tha za an tha chik lutuk kha a nihna chuan han paih chhuahna tur kha paih thawlna tur kha an duh a, tichuan an paih thawlna kha keinin kan lo dawng fuh tihna a ni mai ta niin kan hria. Khatih lai te pawh ka tluk lai hi ka hre lo, ka harh chhuah hi chuan a lo thim deuh mup mai a, khatiang chi kha a ni a, tunlai thang leh thar te hi tharum thawhna leh thisen chhuahna lamah hian an ke hi a zahin an chak em em mai ni te pawh hian kan hria a ni. Min lamah pawh khan ka rawn sawi tawh a, kan nu leh pa te hun te kan u te hun te pawh a ni ang. Khatingah chuan buaina harsatna lo awm dawn hian tawng duh lo ila ngawi tlat mai la, thu min zawh pawh hi a han ngawi tlat mai la ngawih han chuh ila, mi an ngawih reng na nana hi chuan mi hian thin ur tak tak thei lo va nia, tharum thawhna tur tam tak pawh hi bank dahin a awm thin tiin an lo sawi thin kha a ni a. Amaherawh chu tunlai khawvelah erawh chuan hetiang hi a ni ringawt tawh lo. Min zawhna emaw engemaw thil buaina lo chhuah dawn avang a an ngawi tlat a nih chuan in la ngeng a ni maw, i pawr a ni maw tih kha an hlawh tho tho a ni. Chutah an thiam thu an sawi ve sela maw, tawngkam hnih khat an chhak chhuak ve sela, buaina ti pun luntu i pawr, i chuti kha ti tih kha a ni zel mai thin chu a ni a. Hei thaw i pik thlak hle mai tih hi ka rilru ah awm a ni. A bikin kan sawi fo thin, Aizawl khawpui hi A mutmawh hnar muah kan neih hi a tul ta in kan hria a. Hetah hian mi thenkhat chuanin addict te leh ruihhlo tih te hi kan han puh thla zen zel a, a ni ber tlat lo a ni. Aizawl khawpuia intih buaina tam tak lo thleng thin te hi eh ruih theih thil a buai lem lo maw? Khatiang chi rawl thar kan han tih a teenager kan tih te kum 25 hnuai lam te pawh an ni ang, ruihhlo ina a tih buai lem loh, nun hawk lak em em thununtu nei tak tak lo maw? Zirtirna tha dawng lo te chet chhuahna hei hi a tam em em ni hian kan hria a. Thenkhat te chu rui chunga thil tih te pawh tam tak a awm a ni. Hetah hian kan sawi lan ve hram duh chu kan ramah hian eng emaw thil a lo thlen hian addict te tih ang zel a han puh ngawt mai te maw zu rui mite tih ang zel a han puh ngawt te hi a tam em em mai a. Ruk rukna leh two wheeler eng eng maw rukna te pawh a lo thleng a, chu chu addict leh a kaihhnawih te thil tih a han puh zen te pawh hi kan ching a, hei a ni vek kher lo a ni. Kan u leh nau thang leh thar thenkhat eng nge dan leh thupek ang chi te pawh pawisakna nei lo, tual zal nun hona hrim hrim pawh engah teh ngai vak lo, mihring thisen leh nunna hlutna chang pawh hre vak lo, thununna dawng ngai lo te heng chetna hi a ni fo thin ni hian ka hria a, hei a pawi em em mai ni. Tichuanin nimin lama ka sawi tak ang khanin Aizawl khawpui hi a ral muan theihna turin kan police ten theihtawp chhuin ngawrh takin hna an thawk a. Tah chuan kan NGO ten theihtawp chhuin an back up bawk a, JAC kan tih thlengin theihtawp chhuin veng ral muang kan neih theihna turin hma an la a. Zan khawtai rekah pawh khualzin te tan mai a ni lova, pitar leh putar nu nau, naupang chak lo tak tak te tan pawh tual zal nuam tak, khawlai nuam tak maw kan neih theihna turin hma an la a ni. Hetiang a ni chung hian heng kan hmalakna te hi a tawk zo lo hle niin a lang tlat mai a. Hmun tam takah tharum thawhna a chhuak cham chi a, thihna thlengin maw thisen inchhuahna thlengin chuvang chuan heng thilah hianin mite tih tur bika kan dah hi a dik lo va, kan zavai tan ho ngai thil tak meuh meuh a ni ta niin kan hria a. Hei tunah phei chuan tourist te kan hip chho ve zel a ni a, hetah hian kan tourist ten Mizoram hi a ropuina te tin chu mai bakah chuan a ralmuanzia te Am leh duh thawh tak a sawi a, a midangte pawh zirtirna an pek mek lai hianin heng zawng zawng hi a ti chhe leh vek theitu kan ni a. Chu mai bakah chuan mi pawi sawi hlei lo te hun lo taka mual an liam phahna leh hliampui an tawrh theihna a nih vang hian kan zavaiin hei chu kan tan a, kan do tlan, kan beih tlan a tul tak zet zetin kan hria a. Tin, chhungkuaah pawh kan tu leh kan fate hi tha te tea nung leh awma kan ngaih mek lai hian kan hriat loh kar hianin buaina zakhuain an lo inbarh lut thei tlat. Chuvang chuan nasa zual zawkin heng lakah te pawh fihlimna kawng kan tu leh kan fate kan zirtir a tul tak zetin kan hria a ni. Awle, sawi tur tam tak a awm thei a, tun tum atan chuan duh tawk leh ta phawt ila tha awm e. Video te min thlir sak a inzavai chungah ka.